Awle, ka thawnthu chhiarin lo ngaihthlak avangin lawmthu ka hrilh cheu a. Naupang tana zirtir nei tha tak tak te lo dah zel ka tum dawn a. Midang ten an lo hriat ve zel theih nan min lo share sak zel turin inkhawngaihna ka dil cheu a. Ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin ka ngen leh bawk cheu a ni. Tun tumah chuan Lalfapa Darlinga chanchin ngaihnawm tak mai ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian Lalngil nei leh fel tak mai hian Lalram pakhat Gracia Santia chuan ro a rel a. Lal ropui leh mi tha tak a nih avangin mipuite chuan an za em em a, a lalram pumpui mai chu a ralmuang hle bawk a ni. Lal chuan fapa naupang te hi a nei a, Lal fapa a nih avangin mitin chuan an zahin an duat hle thin a ni. Chumi avang chuan mite chuan Lal fapa Darlinga tiin an ko thin a ni. Nikhat chu Lalpa chu sapel turin ramhnuaiah a kal a. Ramhnuaiah chuan chinghnia kawlh tak mai hian sazupui man tuma a um lai hi a va hmu a. Lalpa chuan sazupui chu a khawngaih hle a, chhan him a duh ta a. Chinghnia chuan a um zui zel lohna turin an bulah chuan a thal chuan a kap ta a, chinghnia chu a tlan chhe ta a ni. Chu veleh chuan thil mak tak mai hi a lo thleng a, chu sazupui chu fairy hmeltha em em ah lo changin Lal hmaah chuan a lo ding ta mai a. Fairy chuan Lal hnenah chuan, Fairy thil phal tak mai ka ni a, miten i ngil neih zia an sawi ka lo hre thin a, an sawi ang chiah hi i ni tak tak em tih ka lo hre chak hle thin a, tunah chuan a takin keimah ngeiin ka tawng ta nih hi. I chungah hian ka lawm tak zet a ni. Chuvangin, i thil duh apiang min dil rawh ka pe ang che, a ti ta a ni. Lal chuan Fairy hnenah chuan, Ka fapa hi lal a nih hmain tlangval fel leh fing tak ni se ka duh a ni. Chuvangin, ka fapa hi puitling a nih hma chu khawngaih takin amah hi kawm ngeiin kaihruai la ka duh a ni, a ti a. Fairy chuan, Ngaihdan tha tak a nih chu. Lal chu mifing tak leh rilru tha tak a nih loh chuan lal tha a ni thei ngai lo a ni. Chuvangin, i fapa pawh chu tha taka kaihruai turin ka intiam e. Thil a tisual a nih pawhin a thatna turin ka hrem thin dawn nia. Amaherawh chu ka thu a awi leh awi lo chu ama thu thu a ni thung ang. He zungbun hi Lal fapa Darling atan chuan ka pe ang a. A kut zung tangah englai pawhin bun reng sela. Tichuan, a thil tih engkim ka hre thei dawn a ni, a ti a. Lal chu Fairy chungah chuan a lawm hle a, lawmthu a hrilh ta mawlh mawlh mai a ni. Tichuan, Fairy in a hrilh ang khan, Lal chuan a fapa kut zung tangah chuan zungbun chu a bun tir a. Lal fapa te takte chuan chu zungbun chu a ngaina hle a, englai pawhin a bun reng thin a ni. Chumi hnu ni rei lo te ah chuan Lal chu nasa takin a dam lo ta a, a thi ngei dawn tih a hria a. A thih hma chuan a thian tha tak hnenah chuan a fapa Darlinga chu Lal tha tak ni tura a puitling tawk hma chuan tha taka enkawla lo zirtir thin turin a chah a. Lal fel leh ngil nei tak chu a thi ta a ni. Tichuan, Lalpa in a ngen ang chuan Lal fapa te reuh te chu mifing leh fel tak mai Sullivan-a chuan a enkawl ta a ni. Sullivan-a chuan Lal fapa Darling-a chu a duat hle a, a theihtawp a thain a enkawl a, ama fa ni tak tak ang maiin a hmangaih a ni. Kum tam tak hnuah chuan Darling-a chu tlangval puitling a lo ni ta a, a hmeltha em em mai a ni. Lalkhawn bawl sual tak pakhat Lucas-a chuan Darling-a chu a duat derin a fak der chiam thin a, Lal fapain a duh apiang chu thil tha lo pawh ni se a tihsak zel thin a ni. Chumi avang chuan Lal fapa Darling-a chu mi chapo leh induh takah a lo chhuak ta a, tumah zahpah a nei ngai lo va, a invaivung em em mai a ni. Lucas-a chuan nungchang tha lo tak tak thlir a zirtir a, chuvang chuan Darling-a chu a hawihhawm lovin midangte hriatthiamna a nei ngai miah lo va ni. A nungchang mawi lo tak avang chuan mite chuan Darling-a chu misual takah an ngai vek a ni. Thil tha lo a tih apiangin zungbun a bunna a kut tang kha a lo na vak thin a. Darling-a chuan mak a tiin a hrethiam lo hle a. A va mak tak em? Ka thinrim vak hian ka kut hi a lo na ve ziah thin a ni. Enge maw a chhan ni dawn le? A ninawm tak zet a ni, a ti a. A nungchang mawi lo tak avangin Fairy khan a lo hrem zel a ni tih a hre miah lo a ni. Amah enkawltu tura a pa in a chah. Sullivan-a erawh kha chuan thu tha tinreng hrilhin a fuih fo thin a. Darling-a chuan thu tha te chu a ngaithla tha peih reng reng lo va, a fel loh hlau a fuih reng thin tu Sullivan-a chu a hau let hrep zel mai a ni. A thinrim a midang a hauh apiang chuan a kut chu a na vak zel mai a. Darling-a chuan, Engati nge mawni le? Mi ka hauh apiang hian ka kut lah hi a lo na ve ziah a. Thil engkim hian mi dodal a nih ber hi, a ti a. Sullivan-a chuan Darling-a hnenah chuan, I awm dan avang hian ka lungngai tawh tak zet a ni. I pa duh loh dan hlirin i nung mai si a, i nun dan hi sim hram teh. Mi fing tak leh mi rilru tha tak i nih ngei a ngai asin, a ti a. Lungngai tak chungin Darling-a chu a kalsan ta a ni. Chumi ni chuan Darling-a leh Lucas-a chu sakawr chungah chuangin ramhnuaiah sapel turin an kal dun a. Beram vengtu nula hmeltha deuh mai hi an va hmu a. A hmelthat em avang chuan Darling-a chuan a hmangaih nghal hle mai a ni. Chu nula pawh chuan a bul lawka tlangval hmeltha tak leh Mi zahawm tak pakhat lo ding reng chu a hmu thuai a, mak a ti hle a ni. Lalfapa chuan nula hnenah chuan, I tha maw nula, Lalfapa Darlinga ka nia, kan Lalrama nula ka hmuh tawhah chuan i la hmeltha ber a nih hi. Chuvangin, ka nupui ni turin ka duh che a ni. Ka thusawi avang chuan van nei i inti em? I hlim em? a ti zung zung mai a ni. He pa hi maw Lalfapa Darling an tih chu a chapovin a ngainat awm lo hle mai tiin Beram vengtu nula chuan a lo ngaihtuah a. Lalfapa hnenah chuan, Silia-i ka nia, Beram vengtu nula ri thei ve mai ka ni e, mahse mahni inngaihhlutna chu ka nei ve tho a nia, nang ang mi chapo tak kha chu pasal atan ka duh lo che ni Lalfapa a ti ta a ni. Chu thu chu a sawi zawh veleh chuan Lucas-a chu Lalfapa bulah chuan a kal hnai a. Lal fapa, engvangin nge i lungngaih duh a? Lal ni mai tur i ni a, he nula hian i thu a la awih ngei ngei dawn alawm. Engtin nge he nula hian i hmangaihna chu lo nuih sawhin a lo hnar ngam zawk le? Hrem ni ngei rawh se. Tiin Darlinga chu a lo fuihpawrh leh vat a. Lal fapa Darlinga chuan Lucas-a'n a fuihpawrhna chu a awih leh ta a. Nula hnenah chuan, Ka nupui ni tura ka sawmna che i lo hnar bawk a. Tunah chuan ka mi tang i ni dawn ta nih hi, a ti a. Vengtute hnenah chuan chu nula chu mana lal ina hruai turin thu a pe ta ni. Chu veleh chuan zungbun chuan a kut chu a lo tina leh ta vak mai a. A vanna tak em? He thil hi eng nge maw ni hrep le? Ka ning tawh tak zet a ni, a ti a. A kut atang chuan zungbun chu lak chhuah a tum a. Mahse, a tang tlat mai a, a la chhuak thei miah lo mai a ni. A sapelna atanga lal ina a kir leh chuan Darlinga chuan a mi man chu hmuh a tum a. Mahse, a beisei loh tak maiin Celia-i chu Sullivan-a'n a lo chhuah daih hi a lo ni a. Darlinga chuan mak a tiin a thinrim hle a ni. Sullivan-a chuan, Lal fapa, kha nula khawngaihthlak tak kha chhan awm lova i man ve ngawt avangin keimah thuin ka lo chhuah ve tawp mai a ni. Inngaihtuah chiang teh ka lal fapa, i awm dan hi i sim a hun tawh tak zet a ni, a lo ti a. Chu veleh chuan Liuka zakha lal fapa bulah chuan dingin a lo fuih pawrh leh ta a. A chaltlai reuh hle mai lal fapa, he pa hian a ngainepin a dodal che a nih hi. A thil tih avang hian hrim ngei a ngai a ni, a ti leh ta a ni. Lal fapa Darlinga chuan Lucas-a thusawi chu a awih leh ta a, vengtute hnenah chuan, Sullivan-a hi tan inah khung nghal ula, Celia-i kha rawn hruai kir leh bawk rawh u. Chu chu Lal fapa thupek a ni e, a ti ta a ni. Vengtute chuan Sullivan-a chu an man a, tan ina khung turin an hruai ta a ni. Chumi vang chuan Lucas-a chu a lawmin tifuh a inti hle a, hun rei tawh tak atang khan Sullivan-a paihthlak chu a lo tum tawh reng thin a. A chhan chu eng dang vang ni lovin amah aiin Sullivan-a chu a chal langin mi zah a hlawh zawk vang a ni. Lucas-a chuan, Tunah chuan tuman min dodal thei tawh lovang, tiin a ngaihtuah a. Sullivan-a tanin a awm tawh vang chuan a lungawi hle mai a ni. Chumi hnu chuan Lal fapa Darlinga chu thinrim tak chungin a office ah chuan a lut a, thil mak tak mai a thleng ta a ni. A kut a zungbun atang chuan Fairy hmeltha tak mai a lo chhuak a, tichuan Fairy chuan thinrim takin Lal fapa chu a zilh ta a ni. Kei hi Fairy thil phal tak ka ni a, i pa hnenah khan kaihruai tur che in ka intiam a ni. I nun dan hi a tha lo hle mai. I chapo a mahni hma i sial mai bakah i thinrimna pawh i thunun thei lo a ni. Chuvangin, I lo nunrawng telh telh mai a nih hi. Sakei bak nei ang maiin i thinchhia a, chinghnia ang maiin i phakar a, Sullivan-a lakah Jul ang maia lawmna chang hre lo i ni bawk a ni. Lucas-a tan bawngpa ang maia mawl leh bum awlsam i ni bawk. Chuvangin, i phu tawk hrimna ka pe dawn che a ni, a ti a. Tichuan, Fairy chuan Lalfapa Darlinga chu ramsa mak danglam takah a chantir ta a ni. A lu chu sakei bak nei lu ang a ni a, bawngpa angin ki a nei bawk a. A ke chu chinghni ke ang a ni a, a mei chu rul mei ang a ni bawk a ni. Fairy chuan a dawi a chham a, Lalfapa Darlinga chu ramhnuaia lui bulah a dah ta daih mai a ni. Darlinga chuan tuiah chuan a hlim thla chu a zuk hmu thei a, a lan dan rapthlak tak leh ṭihbaiawm tak avang chuan a phu zawk mai a. Awi leh, hetiang hi maw tuna ka lan dan lo ni ta? Engtin nge a hmaa ka awm ang khan ka awm leh theih tak ang? a ti a. Chu veleh chuan aw hian i inthlak danglam a, i thil tih thin tih avang khan i inchhir tak zet hunah i nihna pangngai kha i nei let leh thei ang, a lo ti a. Chu aw a hriat chuan Darlinga chuan mak a ti hle a, a hlau ta em em mai a, hmanhmawh takin ramhnuai chu chhuahsan tumin a tlan chhe ta a ni. Mahse vanduai thlak takin sapeltute thangah a awk ta hlauh mai a. Ramsa mak tak an hmuh chuan sapeltu pahnihte chuan mak an ti hle a. Mahse an han ngaihtuah chian hnu chuan chu ramsa mak tak avang chuan an lawm leh ta hle zawk a. An thil man chu khuaah an hawn ta a ni. A lo hmu piang chuan mak an tiin an sawi duh hle a. Darlinga chuan mihring rilru a la put reng tho avangin a chunga thil thleng chu hrehawm a tiin a zak hle a. A tihsual avanga hremna ni mahse Fairy chu a demin a haw ta hle mai a ni. Kha Fairy avang khan heng buaina zawng zawng hi ka tuar phah ta a nih hi. Amah vang vek kha a ni, tiin a ngaihtuah a, a thinrim em em mai a ni. Lal inah chuan Lucas-a khan Lal fapa chu hmun tinah a zawng kual a. Mahse khawiah mah a hmuh tak loh avangin Darlinga chu a awm tawh lo a nih a ring a, a hlim ta hle mai a. Lal fapa aiah chuan Lal thuthlenga thut chu a tum ta a ni. Tichuan Lucas-a chuan sipaite hnenah chuan Lal fapa sual tak Darlinga chu a thi tawh a ni tih puang nghal vat rawh u, a ti a. Mahse a thil tum leh a ruahmanna chu a hlawhtling ta lo hlauh mai a ni. Sullivan-a khan engmah tihsual a ni lo tih a hriat avangin amah vengtu chuan a khawngaih hle a. Chuvangin tanin atang chuan a chhuah ta a ni. Tanin atanga a chhuah ve leh chuan Sullivan-a chuan vengtute chu lal inah chuan a hruai a. Misual leh phakar tak mai Lucas-a chu an man ve ta thung a, taninah an khung ve ta a ni. Sullivan-a chuan rang takin mipuite hnena thudik puang chhuak turin mipuite chu a ko khawm a. Chumi avanga mipuite an lo pun khawm lai chuan bawm chhung atang mek ramsa mak tak Darlinga chuan mipuite bul chu a lo thleng ve chiah a. Mipui zinga pakhat chuan Lalfapa sual Darlinga chu a thi tawh a, misual Lucas-a pawh tanin a ang khung ta bawk a. Thu lawmawm tak a ni e, a lo ti a. Midang leh chuan, Sullivan, an thil tihsual te siam tha leh turin nangmah kha lal i ni thei mai lawm ni, a lo ti ve bawk a. Darlinga chuan an thusawi chu a awmna atang chuan a lo hre thei a. Amah chu a awm tawh loh tih an hriat hnu chuan a lalram mipuite chuan pawi an ti lovin an hlim zawk hle tih a hre thei a. Chu bakah Sullivan-a chu a aia lal ni turin an duh hle tih a hre bawk a. Chumi avang chuan Darlinga chu a thinrimin a lungawi lo hle a, a rum chhur chhur mai a. Mahse engmah a ti thei si lo va ni. Sullivan-a chuan mipuite hnenah chuan, Lalthuthleng hi chu Lalfapa ta tur a ni a, ka lo luah ngawt thei lo va ni. Lalfapa hi a la dam ngei ka ring tlat a ni. Darlinga hi inhmuh anga sual hi a ni lo a nia. Lucas-a leh a thuihhruai ten a Lalthuthleng an chhuhsak theih nan an bumin an hruai khaw lo mai mai zawk a nih hi. Lalfapa chu a nihna dik tak zawk, a pa anga lal ngil nei tak niin a lo let leh ngei dawn a ni. Chutih hunah chuan he lal lukhum hi keimah ngeiin ka khum tir dawn a ni, a ti a. Sullivan-a thusawi a hriat chuan Darling-a chuan mak a ti em em a, a chunga a thil tih te avang khan a inchhir tawh hle a ni. Ka tihsual te kha siam tha leh turin mi tha tak ka ni tawh dawn a ni. Sullivan-a lakah hian duhsakna ka lantir ve theih nan mihring ka nih leh ngei a ngai a ni, tiin Darling-a chuan a ngaihtuah a. Tichuan, amah mantute chuan Darling-a chu. Ramsa dangte nen circus-ah an hruai ta a ni. Chulai hmunah chuan anmahni thil zirtirtu chuan a ngaihsak lova ngaiin Keite chu a thinrim a. An zirtirtu chu seh a tum ta a ni. Chu pa chuan a hlau hle a. Khawngaih takin min ei lo hram rawh, min chhan thei in awm em? Min pui hram teh u, tiin a au chul mai a. Darlinga chuan a lo khawngaih hle a. Amah saw ka chhanhim theih nan helai hmun atanga chhuah theih hi ka va duh tak em? a ti a. Chu thu chu a sawi zawh ve leh chuan thil mak tak a lo thleng ta a. Thawk leh khatah a tahna bawm kawngka chu a lo inhawng ta a ni. Darlinga chu a tlan chhuak vat a, a rum chhur chhur mai a. Keite chuan a hlau ta hle a, a bawmah chuan a tlan let leh ta a ni. Chu pa chuan Darlinga chu lawmthu a hrilh mawlh mawlh a. Chutih lai tak chuan aw hian, Thil tha i tih chuan lawman i hmu zel ang, a rawn ti a. Darlinga chu thu rauah a lo chang ta a. Tichuan, a tahna bawm atang chuan a zalen ta a. Hlim takin a thla te chu a zap a, a thlawk bo ta a ni. Vansanga a thlawh mek lai chuan Darlinga chuan thil chi hrang hrang a ngaihtuah a. Mi chunga a nun rawn thin em avang khan a inchhir hle a. Mihring ka ni leh thei hlauh a nih chuan Silei hnenah khan ka kal ang a, a chunga ka thil tih te avang khan ngaihdam ka dil ngei ngei ang, a ti a. Mahse Darlinga chuan Silei awmna chu a hre si lo va, Silei awmna zawng chuan a thlawk kual a thlawk kual ta mai a ni. Ni rei lo te hnuah chuan Darlinga chuan Siliai chu a hmu fuh ta hlauh mai a. Sipai pakhatin Siliai chu kawl bun tirin kawngah a lo kalpui mek a ni. Darlinga chuan, Aw le, ka hmu ta che Silia. Sipai khu a va sual tak em? Engtin nge nula khu kawl te a bun tir theih le? Ka thin a ti rim hle mai. Mahse, keima thupek ngei kha a ni zawk tak e. Silai khan a lo sawi dik a ni. Kei hi ka hma ka sialin ka lo nun rawng tak zet a nih hi, a ti a. A thil lo tihsual tawh chu siam that ngei a tum a. Thu ro te tak te ni mahse, Darlinga chuan Silia i mantu sipai chu a zuk bei ta a. Chu chu remchangah a laiin Silai chuan sipai chu a nam thlu vat a, amah chu a tlan chhe ta a ni. Darlinga chuan Siliai chu a zui zel a, hmun ralmuang an thlen hnu chuan an ding ta a. Siliai chuan, Thu ro ngil nei te, min chhan avang khan ka lawm tak zet a ni, a ti a. Darlinga chuan, I chunga ka thil tih teh avanga ka ngaihdam dilna che a nih kha. Min ngaidam thei tawh ang em? a ti a. Siliai chuan, I tawng thei elaw? Tu nge ni a? I thil tihsual te siam tha tura i huaisin avang khan min chhanhim ta alawm. I ngaihdam dilna chu ka pawm e, a ti a. Chu veleh chuan an bulah chuan Fairy kha a lo ding a. Silei hnenah chuan, Tunah hian i bula ding mek thu ro kha tu nge a nih ka entir ang che, a ti a. Fairy chuan a magic hmangin Darlinga chu mihringah a chantir leh ta a ni. Darlinga chuan Silei hnenah chuan, Silia, ka hmuh hmasak ber atang che khan ka hmangaih nghal che a, mahse ka chapo em avang khan thil dik lo tak i chungah khan ka ti a ni. Ka thil tih avang khan min ngaidam thei lo a nih chuan ka thil tih sual hrimna atan Fairy hnenah hian thu roa min chantir leh turin ka hrilh mai ang, a ti a. Silei chuan, Dik tak chuan, i nungchang mawi lo tak avang khan misual takah ka lo ngai hman che alawm. Tunah chuan i ching fel tawh bawk a, mi tha tak i ni tih ka hre tawh e. Chuvangin hun tha pek che ka duh a ni, a ti ta a. A thil hmuh avang chuan Fairy chu a lungawi ta hle a, a dawi a cham a, Darlinga leh Siliai chu Lal inah a awm tir ta a ni. Lal fapa Darlinga leh Siliai te chu Sullivan-a hmaah chuan an lo ding reng mai a, Darlinga chuan, Pa Sullivan, ka hmu leh thei che hi ka va lawm em? a ti a. Sullivan-a chuan, Ka Lal fapa duh tak chu a lo kir ta e, ka va lawm tak em? a lo ti a. Sullivan-a chuan Lal fapa Darlinga chu Lal thutthlengah chuan a thut tir ta a ni. Sullivan-a chuan Lal fapa Darlinga chu a kaihruai ta zel a. An pahnih chuan thian tha tak an lo ni ta bawk a ni. Chumi hnu chuan Darlinga chuan a mi chi tha lo tak kha a bansan vek a. A pa ang chiahin Lalfing leh ngilnei em em a lo ni ve ta a ni. Darlinga chuan Siliai kha nupui atan a nei ta a. An inneih ni chuan mitin mai chu an hlimin an inneihna chu an lawmpui em em vek mai a ni. Tichuan, an dam chhung chuan hlim takin an awm ta zel a ni. Awle, kan thawnthu ngaihthlak thin atang hian. A tha lai hi zir chhuah tum zel ila tichuan kan hlawkpui thei dawn a ni. Mi tu pawh hian zah an phu vek a, Pathian hian mi tu pawh hi ang khata enin min hmangaih em em vek a ni. Chuvangin keini pawh midangte hmangaih leh hriatthiam zir ila mi hausa tak leh dinhmun zahawm tak pawh kan ni thei e. Chumi vang chuan midangte hnuai chhehin kan hmusit ngawt tur a ni lova, inngaitlawm taka nun kan zir thin tur a ni. Keini ai ri thei zawk leh dinhmun tha lo zawk te chunga kan awm dan hian kan mizia a ti lang chiang hle thin. Mite kan hnuai chhiah hian an hrehawmna leh an ri theihna kan belh chhah a ni tih hre reng ila. Mi tumah hi kan hmusit tur a ni lova, kan khawngaihin kan tanpui zawk thin tur a ni. Mi tu pawh hi Pathianin duh taka a siam, a hmangaih te vek kan ni a, chuvangin mi tumah hi inhmusit tur kan ni lova ni.